voi khat poi mel mo lo hian I lim thla ka thlir ning thei lova I o voi khat po thelo hian ka hmangaih che tia min hril hun ka nga ka sin tu nge ini a eng mi nge ini po hre hap lo hian ka in soilo ma se ka thin lung hian hmangaih na a hlan fel der to si che a oi omlo khopa ral khada tanga min phuar thei tu hian keima ngei po in ka oi ngai lo nuna min roi lut ta ni hi ziak mi ni ila I chung chang hi ka ziak kur nge ngoyang zai thiam ni ta ila ka hla hi ta na khadang ka du lot wang che hian ka tlin lo na haiderin ka du zia che ka hril roi thei che ni chuan nangma tharo zong zong ngai dam thei turin ke chu ka in pe ti hre theyang ka in pe na ngot hian kanin kara insang din thei don ta sela babel insang ai na sang nge yang I hriat si lo hian ka ngai che a I hriat si lo hian I lim thla ka thlira I hriat lo hian voi tam ka tanga ka beitir che sin Duhthusam rama chuan wak vain ka har chhuale piangin nangai hin ka tap thina sin ka Suangtuahna chuan Hmangaih na insang ka sa a keilung mol hian kalung lom na tur ka in siam chopa chu Suangtuahna kho vela thamral mai po chu nang ne na ni chuan kala du chawang